An chia bung ni na ziak tu hriat puya pachuau kabula in berisar sara chuan kameng diara ka omna hmun mai chu ka va han du lo tak kan ho tu nu ruma bok chuan ka lo om ilo har to ni mo miron ti chuan kameng kok mai min han nui vel te chu karap ru deuh tlat mai he nu hi ni lom ni ka za omna min ti borban sak tu kha engwanga arum khera mino boy som nge mo han ni chule hadam ro tin min mu thatir le a tuimiron pek chuan kalo in khol mai he mun hi chua san ka du ni e ka chua san nge yangai midang ho chu a chua tira kabula hian ariak mai ro se ati chuan ka peilo sa kher mai ma se engma chu ka soi buai pe ve lo thung miron kwa hluna iril ru kha mun tanga ipe ka ngai I thil ton kha ingai tuareng chuan itana thalo zo kang tin min dap dun mai bok kamut lo kati chung poin to patum lova me chena satak chu aba han ni ve chiang take ni e avoi ni nan min khoi le a kata lei lo le atiang ang ka om chu makkain ti zo ka ma se bele turin chakna ka nei hri tlat lowatin ni khua lo wara engma ka ti pe lo wangin ka tho du lok lova nakin dewa chuan ka roommate in chaw meron pe a in hnoya khuan tute moin mu chen du ati chuan tute nge ti kalo zo thuaya ma se a hriat ngai lo thu le fa ta na lak che an du ni mai thei ati chuan chuan rem chang takani karing nga la karil ru po chu akal thui khop mai chaw chu chete tak tak ka bara kain phi phai thuaka ka chuk ve ta ni pa labalai takle numel thazat mai hin lo oma milo nui war mai bok kan chung ko chanchin te chumin zota chumi nuwa chuan anin bele zeta anu dawa chuan ka du ni phut chuan anfa lak min du thuan soi tamai thil thlen dan zung chu amak ka ti zo ma se helai mun tharau sual te tua len na le mishing te nom tak tak le arap thak tak tak te omna hmuna chen ring ai chuan ka hriat chian lo te bula khosak mai po chu katan chuan a hlu em zok donin ka hria ka va nei viau phei chuan nun tharin bul ka tan ve thei mai thei to sin chumini la chuan helai mun chua san ka du thu ka soi ve ta ka chuan makan ti mel khop mai chumi nuwa chuan kan ho tu nu nen anin belea engemo an soi nuwa le kha te han ti fela ho tu nu chuan min ko lu tin ka chunga che dana wanga ain thiam lo thu te a soi lu ama tu ma bula soi chuak lo turin min ngen bok tlailam da thumbor vela chuan kan chuak ta an veng chu ka kalfo na thina lo ni a zau nuamin compound zau nuam tak anei boka alan dan mai chuan anom mel tak zet ani he hmuna nge hian nun tharin bul ka tanang tein kain ngai tu ta bok ni e van duai viau mai la nun thar neya ngai zong fel tak nei te pa ngai takanun man chote chu kala chak fana a thleng theingu tangi mo chu karum tur min ko mo nuwa chuan ka nei veng ang te chu karem lu ta anin soidanin sumdong an nia mun shana anjin kwal thina wangin in ngak turan duwa ompui te kuta da mai aya tin chung komi nge in chu loen kol se andu ni pa ber hi pukhuala nia annu hi teresa ini thung ano phoi tang chuan mizo anni chi karing lova ani lo vek point foreign vela khosana sa ve tok tak anni nge yang le nu ber chuan kanu kapa tin min ko don ania a har sai ti te pon itilui shamanga ngaya inei ma yang atia anui sang mai bok an fel mel khop mai engen anzel don tiero hunin ala hrilang chu zanria kan kin hova sa te chu kai khat ve to boka ka ei tui khop mai kaloro vengang to ni ma na le thilom na mun le bungbel rem dan te min shila chumi nuwa in chu minen kwal pui thuak bok thingpui kanin ho le a engemo kan soi nuwa chuan muzai kan relta kamutui ve ta khop mai thil rap thak tak ka ton nuwa chutiang ema kamutui le theita chu ka taksa po chu a hadam siai hian ka hre nge ni
zinga chuan thawin bathlar atang chuan ka hoi kual vela kanun ram ro vek to hi tuna chuan pangpar tui pek hlim ang main a hring thar le don ta ni hi tiin ka ngai tu a zui bok tuk thuan ei turin ompui pakhatin miron kowa kan choi lai chuan ka thuam hno tur te lein kan bazar ho don ti an soya ka phur ve tak zet ani ka loma wangin ka bianga mit tui chu aron luang nge ya hrethiam takin min nui var mai bok tuk thuan ei khama chuan ka thuam hno nei ve chinga lak ber chu hain kan chuak ho ta an hausa boka sumpo an ren lem lo khop mai ka du ang chu min lei sakani bera ain thlashunom zo kani kamamo turang kan lei zo hnuwa po chuan nu ber chuan min la du khop pui lowa adu du chulain min hak tir china min lei sak le theu mai phei khok le underwear te ka makeup le lotion tur te kamamo turang zong min lei sak ve kani ber mai phone thar min lei sak le hnuwa chuan hotel changkang ve dewa thil kan hei ho le a lom thu sei mol chu ka ba ni tlailoma po leng ho lein mun nuam deuh te min fan kual puya chu tianga boruak thar hip ta chu ka har kok ni ber hian ka in hria in lam chu kan pan mai don amoka ti line hotel a book min ei pui le ta college kal ka du le du lo te min zo le phei chuan ka mit tui chu ka dang zau to me ulowa khothim hnuwa in lam chu kan pan ve ta chawani intifain ka thuam hno te chu kanin bel chin vela amoi tak zetani kan thil lei te chu kanu chuan ruma min ti fel puya kan zo hnuwa chuan lom thu chu ka hril mol mai miron koin tuna tang chuan kan fanu ini towa engkim hi itani ti hrein veng himla lobong thatlat zelang che hatia ti chuan in mang thain min chua santani college ro chu kumakal ve duai to sia kum thara tanga tran lowa zom ka du zoka baka ka thluak hi zirna lama achol rei to bok nen soi zoi thatle te po ka du ni kar khat zet kan chen ho nuwa chuan an hnangaya min bur santa mun shana zinan ngai thu te soin in chu enkol thatur chuan min cha luam bok keima maya tur kani do wangin ka kom tur bik min san sak tur thu te an soi luama chuero ngai ka ti kher lo khop mai le khabu te chiara ka hun tam zok chu ka thluak mu to hnu soi zoi nan ka du ta zoka an bula po chuan ka soi renga eng mai ro chu an soi zui lem lo thung min zin san ni tang chuan le khabu ka chiar tana kamit la piang chu chiar ma saka ka nei ni ber mai tu kha chu tuimoni hian miron kai thowa ka hoi chua chuan keima angrual vel tur me chepakhat hian min lo nui war mai tungei ni a tia ka zo chuan ala nui renga nui war chung chuan ka hming chu daisy lal ro pari nia kom tur chein kalo kalani hi hati chuan kanu le pa ten min kom hlim tura an ti ni karing ve ngal roka chul ti lo viau maila nial ka tum san lo kanu le pa ten min kom turan roi chu ni mo ka ti chuan anui ve maya a hau sak thak mai mange thengpui zuk inang miang ka ti chuan karon in to a atimaya ma se ka chuk pui ta thawani ka do kan kin na bula chuna thuwa ka bemol bok ompui dang te ro in miran en le shek thina chuero ka ngai poimo du lem lo karuma bok chuan lu pui lein kanin kom chara tuk thuan e hun anron ti chuan ei ve mai turin ka hrila ma se a ho phot tur thule nakina aron kal le tur thoin min changa katilui tabik lem lo kanin bul nai takami ni karing ve ingota dik takang mole chuna chuan daisy chu aron lang le ta chuang lowa le khabu chiarin hun chu ka mangni leng thak bok choi khama chuan dora ka vakala makti mel tak chuan min mutu te reng chuan min lo ena mi thar kani wang ni te karing in lampana ho le mai ka tum lain kholaya daisy chu ka tok ta hlol maya ani chuan ho te ileng thobeng luk te anga tia ti turem nei ta lo chu kalo o ve mai bok eng department office mo chu ni nge yang chuta chuan min kalpuya awm na hi hewenga chuan a hmun sang lai berni tura ka ngaya thing hnuaya thuin thlifim kan dong heuwa kan thanglama motor tlan vel te chu kan thlir dun ring bok kanin lam ka zu khoi thlak chuan alo thim vek to
abul vela mi ro chu a eng thap hloma atlai to vio moni tin ka phone sana chu kaina dar sari chu ari or chawani tinge tunang huna te an o vek le ka tiril ruwa kan current chu a thalo moni don chu ka tiani ka ho nga in ka hria deji bula chuan ho ka rota alorem ti ve mai bok kanin lampana kan kallai chuan ani chuan nakin dewa karon lengang ka thil leitur ka thei hmil dai ti le dor lampana ruala kanin lampan chuan ka kalve ta bokani in ka wa thlen chuan alo eng le thap box sia kanum pui pakhat hne na chuan ka renta chiami tin ka zota chelowe enga tinge ti chuan nichin khan in ofem kan tilia oflo atile chuan makkati deuh thlat to ara la tangin karon nen chowa in hi athim thap box sia ka ti chuan I mu suala niang ani lo pon in hi I hayani ka ringa ti chuan thil ni theive tho chuni in ka hria ma se ka chiang viau chuan ka in hria ni he mun hi chu tun ma poa ka school kalkong kha ni vea ka in ti fai thuak nuwa mu turin ka in siama chuti lai chuan ka rum kong khar chu areng ki krikar kara ka ba hon chuan deji lo ni I lo wa kal har ve mut kalo tum to sin ka ti chuan karon riak ve mai don nui sang hian atia nial tur nge po ka hrelo ruma ron lutin khuma chuan amuwa local ta che ha ti chuan maktiru dawin ka ba mu ve ta reilo te a ka mu chu ron chuak thut maya ka mu hil ngalin ka in hria thil ridat dat thoma chuan ka hara ka ren chu alo thim vek le ngal ka rum kong khar chu deji chuna ron honga torchlight ne na chuak zui tanal mai enge moti ruk du ane ani ringin ka thona la ka zui ru veta thom di mero angai khop mai bang pakhat chu a chhun kwal thuaka enge moti tum te ka ngai tu lai mek chuan banga thil kal thani om tak lang chu potolin kong khar lo ni reng mai chu kong khar kher chu kala mungai holowa kong khara chuan lutin ka zui lut ve ta zela in hnuai chu alo om reng mai engemaw thil hi ka rap pala ka tlu thel nge ka thawm hriain Daisy ero alo bo mak thung ka wa thian khar kharin Daisy iom ti ka hria ron chuak ro ka tia ma se thawm engma ron nei lowa a thae ka kal khum don che nia ka ti le po chuan thawm reng chu ala nei du chung lo ka thin rim chu ka le chowa kong khar bang ang taka siam chu kanin khar mak bok chumi nuwa chuan ka rum lampanin ka kala ka ren chu aron eng ve chi abok ka thuam nuwa chuan maimom ril chu alo kai na samaya maimom ril ka sut lai reng ka hre si lo in bual thale in kamuta Daisy chu eng tia ti tur nge niang tin ka ngai tua mai maya eng thile motak ru ka tumani ka ring reilo te chu kamu hi la ka harle chuan khuwa chu alo eng vek to mai tho chuakin thingpui kaina chumi hnuwa chuan chanchin bu te chiarin cho ei hun ka nga ka tu thronei tura miron ko hnuwa chuan dokan lampanin ka phei ta ngal ka nei puar fel hnuwa chuan Daisy ka khar khumna lam chu ka panta ka phone lai chuan chhun thlain alo thim thamep mep khop mai ni zana khan engtin nge mo ka le chho thei jok ka ti hialani a thime mawang chuan emergency light ka balak bela ka chuk thata kong khar pakhat hi ka ma zona chung lo oma kanen kuang yel point chu kong khar bak chu kong khar tangom si lo ka honga karai ka phuna salatuk chu ka ngal tur mai ma se tu man ka thom chu an hre phak lo ni che kang chu tu ma chuan thoman ron nei lowa ka let le zo na in en chian tu na chuan miron hne ta zo ka vain lenga ta khum pahni alo oma pakhata chuan nupa ni om tak te ruang hi lo oma pakhat zo ka chuan Daisy dal ro pari ruang chu alo om reng mai ni chu arei ve deuh to ma se ama ni ti ka chian na chu ama ka mu laia akor hak le tuna mei cheruang kor hak chu ainang chi tlata tin ni ruang chu alo dum huam to a then lai a phei chuan a ru long te lang to troi lungin a bong nuai mai bok rei po om theilo chuan ka tlan chuak le wata hadam taka hun man ka tum lain ka du lo deuh thelin min tlak bok le don ti chu ka ring hlel lowa ka ruma bedroom chunga chuan shower kauna tue in khotirin ka thoko ko ka
ka thil mu chu kamithla acham ring mai le ngal engwanga kharwang kha hein noirum thuru kalo omnge ni ang Daisy kha tharau mo nie thingpui kai nai ka biak te khan kanom pui te khan makti mel takin min enani kha dora ka bakal te khan makti mel takin milo ena engemaw tak chu hriatan nei hlom chiang mai tinge hetiang lam hlir hian ka chunga thla zar tak mai le ka ba han du lo take mo ka in hru hula ka thuam hno thlakin kanom pui te omna lam chu ka pan ngal bok nimin tu ka khan kanina Daisy ti hming puron lengem ka ti chuan makti hmel cha thian milo ena an lo lengem ka ti chu kan ti le chuan leng lo enga tinge an lo ti vata nimin tu khan heta hian Daisy lal ro par in tin en thingpui kan in dun lo mo ka ti chuan ompui no chuan he hmuna ilo om tira ta to tuma in leng ila nei lo ati ve ta fak mai amak chu ka ti kher maya ani chuan nimina ka biak mol mol lai te khan makti hmel deuh khan milo ena I hmu ve ho lo ti na ni don chu ka ti ta ani chuan kapi nimin tu khan iril ru buai mo ka ti man hi ala sin alo ti ve ta chi abok hei hi chu keipo ni la ka ngai dan ton nin ka hria ni e tharau nge ni ka biak kha ka thil ton zong zong chu he nu bula soi chua chi po nin ka hrelo wa ba ka he thila hian kanu le pa te hi anuin nam hnoi ve rengem ti po ka hre si lo wa kein hera karum lampan chuan ka kal le ta ngalani ngai tuana chu akal thui du kher maya engwanga Daisy thla khan kha khoma min hruai nge hanianga thinmil hrul du nei ti naim ni ang le kanu le pa te hi heng thila hian an lo tel ve rengangem telta se engtinge ka om tak zelang engwanga fa ta na min la nge ni ta kang le an thang kama hian ka ok rengani thei mai angem le zona tam takka neya wan tuana chuan min lo la kalsan reng lo ti po ka hrebok chutiang vel ngai tua chuan hun ka mang rei phian ani nge yang zan rei turin miron kowa chhun thil po eilek lo chuan kalo om chu lo ni zan ria kani la chuan kanom puite hne na kaum dan hi kanu le kapa te hrilmi lo turin ka tia ka that vele mai karin thu ka soibok ni e anbula hi chuan ril rukim lo ang hian lang ri po ni la poi ka ti lawa an hria turai taman hria chuan apoi don thlatin ka hria ni an tangkai don tak le kala hril ve ma na zan ri ei khama chuan ka chuaka nizana Daisy in min le puina hmuna chuan ka han kal le ta nula le tlangwal then khat pon lo om ve bok a hmun hi reme ma hoi kho thon nan chuan du thu samani ve boka tin ni kanin lam chu ka zuk en lia ma se zanina chuan eng wo mai nizana khan engwanga muthim tlat nge kani ta kang le karil rungai tona chu akal bing le tangaranga ramai iba han mal ve ti thoma chuan ka ngai tona ta ka har kok maya ka ba hoi phe chuan tlangwal mel chelem lo tak mai le palian zet mai hi lo ni kamalami ka ti chuan nangma chawai om te chuan imala ni mai lom alo ti ve ngal zata keima chawin kom hleinem kabula hian tharawan tamte nia ka tia anui hak thom bak chu channe la ka muta hri lo kabula chuan aron ding wanga khoya ngei noma aron ti le chuan ka paina ngatan ngei ti ka ti ve ngal zat bok ka hredu atibul maya hei heta hi ibula hi ka om ka ti chuan arum hut mai din puya kania ti na ko churan phar chuaka eng zuali ti na ko chu ka wadom ve a ti chuan khoya moinom atilea kaninom na te chu ka ko muta ehe ati thut chu ka phu ve zok mai engea ka ti chuan khu chu Daisy te na ni khu an ral to moni le ati le chuan Daisy hriamo ka ti ve wata hrie ka bial nu lom alo ti ve a ani tuna po I bial nu la niemo ka ti le chuan alu chu bungat mai Daisy te na ka len thin lai khan ka mu ve ngai mi lo che aron ti ve ta chi a ka chanchin zong zong chu soi chua vek tulin ka hrebik lo kaum na la rei hleinem ka ti chuan Daisy chu tuna omim tin min zot lea inin bengai lo mi ka ti chuan bengai lo tin min en reng to zo le po chu ain thlarun to zo ka ni hote ka zuk thlang che Daisy chu min ko chua sakte ati lea
ka du lo tin ka tang ve thlat ani khoi abiak tlang theina tur number mi lo pe ati le chuan ka nei lo ka lo ti wata a check tlak mai isual reuh hle mai tin akal nut maya chumi hnuah chuan ka ngai tuana chu ka lo kom le ta veng mai vung zela che aron ti thoma chuan ka hoi le ta kha pa bok kha lo ni khoi I number mi lo pe ati le a number ka nei lo ti le kal ka ruala minen zui vung in ka ring ka ngai tuana kha a buai hrie matin ni thunoi te seina hun ka nei tlat lova adu le sual min lo ti mai te se in ka thlen chuan ka chaw hmul hian ka hria in hnuaya mithi ruang pathuma ti hra reng chunga tui taka mut chu thil har takani bok deji po voi khatma ka hmula in arin la le talowa ma se enge motak min hril du nei nge karing arin lan le ngei bokang zinga chuan mut kham lo takin ka tho chuak le ta kani tin hun man dan chu thlak ve thain ka hria kanu le pa te po chu an cham rei to ang reng sia biak ve reng te po tha ka ti ka phone chu phorin kanu chu ka call ta hello nui buaim ka ti chuan boilo lai takani halo tia in ngai om to ema karon call che ka ti chuan ka jak ve lek ani nia kan ron ho man tre pania lo long ngai su mamo te nem kha ya kan po kan hong man ta silowa ipa ina lo thei ngila ke lain ka thei ngil bok nen voin lama te boilo chuan lo wa hong la poisa karon thun don che nia tia isum khol kha ilane emathi le chuan kalakol de unwal thu ka hril lowati fella kanon thun don che nia kanu chuan ti le zela voinlam chu bank account ka honangai hmele tu thuanei kham chuan ka intifaya ka thiamang to ka in chein ka konfi ve khop mai o kavan mol takem bank account honnan thil poimo document pakhat ma ka nei to reng hleinem kanin kanga khan kang chheveka CMT lemna chang reng ka hrelo kanu chu ka call lea alak thei to lo wangin a buai ni ka ring huwa chapa lutin ka document nei lo thu le an lo ho huna siama ka da ta mai ti ka wa hrila ken siam ta sa tin len chua ve hrim chu ka tum ta tho bok ka chuak don chi tin ka pain mi ron kola inu choi phone du bi ka tin aron vuinu anu mai le ngal soi tur ber ka hrelo ma se ka document siama ngai thu te an lo ho huna buai puya ka ti tak thu te chu ka soya ka pa chuan mazir khan account chuan ei kha poisa ka ron thunanga in pahnin lo wala tamai cheu ati le ta ka chuan ina kalut lea maziri ti hi kanom puinu ni umazire chu ka paina beta ngala chumi hnuai in siamin kan chuak du na benka chuan mi chu an lo tam phian le ngal choma deuh tho kan ngak nge ni kapa chuan sing khataron thona kata turani miao wangin kala chuak veka umazire chu zanga ka peve bok min hosan hnuwa chuan restaurant ta kan chola kanu le pa tak tene na kan chen ho lai kan chol fo na thin khan nge he hmuna hian ka thian tenen kan chol ho fo boka ka thian te kha mule ka chak rualin hu phurna deuh ka neya a chan po tuna kaum dan le mi falak mai kani thu hi hria se engtin ngen ngayang le restaurant ta thok te po chuan min lo la hria ni che kang chu iron pakal kha ta ve min lo tia chan dan tur ka thiam lo chu kanui ta vel mai ni karil ruwa thilaron lang thuta college join te kha ka tum veng ta class 12 po kha kala pass reng lowa kan exam main boina kan to ka engma kha ka ti chun zom ta hau lowa ka chunga thil thlengara thlak tak te kha thei ngil ka duai ma wangin ka ngai to zui du ta wak lem lowa ka thin lung hor nging dot tu thil ka tong ve nual nen kalo mang hil ta nual ani himo engpo chuni se nun thara bol tran ka tum tarau rau boka kanu le pa te hi ron ho phot se open ate ka kal le mai ani ang chu tiang thil vel ka ngai to lai chuan thian hlui te han lo lu ta an mo lo tur zong chuan ka in siam rem thuai bok aizol hi chu ka ta na jim ta hret ani e khoi mu lai tu man min hriat lo na hmuna bul tran ka du na chu asang ngal viau mai bok ei tur kai zo hnuwa chuan kai man pein ka chhuwa ka min lo enjoyem ti hre tur point ka le hoi ngam to lowa enga tinge hetiang ka om tak mai le
thil thup na yang mai ka biru kwal vel ina te khan lo mai la thajok turani ati te ka ngai tu ani motor hon ri tura wang chuan ka ngai tu na ta ka har chuak zuk maya thil ngai tu mut hi ka simangai ni taxi driver chuan mami kongen turo a hantia ka kalkian nuwa chuan min tlan pel ve ngal bok ingai tuaril mel hle mai ti thoma chuan ka hoi chuak zoka din puya bok kha lo ni tinge ka hmu du lo hlir ka hmu chule ka chuak to mi alowang tiril ruin kalpel mai ka tuma ka pa na ron chelin engemaw soi dun lok te ang ala ti ta deuh ka man lo ho ka ngai ka ti po chuan I number tal min pero ala ti le zela ka ba han ning takem mi la chuan minen thu bok nen ka number chu pe batin ka ho zui tanal nala kanin po chu ka tri ro viau to enga nge mo khang thil te kha ka lo mu kher ni lo om po ni se zuk fia kher lo wila a thatura ni ati te ka ngai tua pa ngai takanun ka du luata ka ma ka sial ta viau ti po ka in ria ma se kanun man dan zong te kha min ti chi ai zowa ka chunga hian enge mo ron thleng zel do ni lalpa ha cholve ka ba han chak to te lul mai em karuma chuan lutin kamut hlopa khoilai hmuna po hian hual che vekani in ka in ria ka hun ton me khi ka hre thiam lo tak zet do ni kalau mutlang ani nge yang ka harle chuan khuwa chu alo thim hne to khop mai karum light la chu kalau on mi alo le ngala ka phone kanen chuan dar som lai lo ri to phone call kalau dong nu ala chu po number long atang hlir le ngalin light chu kauna chauka chuan chuk thain choi katuma tuemo hi alo ve sek chu ka juk mu bok ka juk kal nai chuan kameng ngal kok thei lalpa le deji nge khani kading chot maya meron enve chi abok thinrim mit sen vek hian meron ena engwangin nge ithil mu te kha tu ma bulai soilo tin meron pan ta chut mai le kei katol nu ve ret bok au chu mai katuma kau thei lek lo le ngal khatiang thil ka mu tir chan cha chu kan chung ko dikna hi hai lang tur ka du phang che ni atilea meron ban uai lai chuan ka thlutop maya engma hrazui lo chuan kaum le ta ni nge yang ka har le chuan uma zir le lom zoli tan min lo boi puya lom zoli po hi kanom pui tho kha ni engei chunga thleng min ti chuan soi mai dan tur po ka shelawa damdoina kalangon ti chuan ka busok soka taxi ko tur hi wang to don sia engtin nge niang an ti le chuan karil ruwa din puya ron langa theilovin phone ka tia ron pek chuan din puya number ni ngei tura karin tlai miss call ho kha kan ena a number po alo nang vek bok ka call zui ta ngala alala theilo kero uma zirin minom pui char thung taxi driver ron thlen chuan damdoin lam kan panta stepa kalum thuan sai chuan minen dikhngal zung bok engma sonat kan nei lo thuan riat nuwa kanu le paten wasil vea heti lai hian khuwa war ti toni kanu le pate chuan naktuk lama anron ho man to tur thuan ron soya zan khatlek an teloria po chu ka hu phur do kher mai le Deji te wanga kanun duom taka kal chho tur ti chiat la chu ka phal der silo zep na kemo kanu le pa te hi Deji te chum ko thina hian anin rol ngei po karing an ruang om na ka soi chuwa vai chuan kanun po ka ti chetel ve don ti ka hreve boxia chu thil chu ka phal thei ngang lawani chhun zom tur